Try mine. John, fire in the hole! Down on the floor now! Okay, drop him! Stay here. I'll be back. Ole guys, chibai vek ule jakhiang te channel thar I clear mek ani ka channel masa kha achia ta wangin ti hian a tharin bul karon tran lea khongai in subscribe like le share kha milo pui ve don nia tun tuma chuan Terminator 2 Judgment Day sangkha zakwa somkwa pakhata ti chua kha kan en ho do nani Hasta la vista, baby. Kovela chuan nuclear ral thuam in dona a chua wangin Kovel chu a chen he hle a tuna kan hmu mek hi Los Angeles sang ni le som ni pakokum ani chu nuclear pok rap thlak takawang chuan Kovel pumpuya mi hring pluk le ding on thum chuangin nunna an chana tuna hian Skynet anti system changkang takin Kovel chu a op mek ani Skynet hi atir chuan mi hring ten in ve nan an siama atopa ama siam tu te chu beiletin army adinta chunga sipai te chu Terminator robot te anni robot le mi hring sipai te chu anin dova mi hring sipai ho tu ber chu John Connor ani in John Connor chu hroi tu ro pui mi bik ni in akai hroina hnuaya mi hring sipai te chu an chak hle a Skynet le a robot sipai te chu an tol kir tran ani chu vele Skynet chuan John Connor chu hroi tu ro pui ani ma ton hriat ani ma hun kal to a tha chu atum ta ti chuan hun kal to kum sang kha zakwa somko panga kum ania Los Angeles mun pakhata chuan electric zung chak tak kol phe anga phe voi voi kara chuan robot pakhat saruak vek aron langta mi hring pian zia pu ania hun lo la tura tangaron kal ni in ama hi Terminator unit model T zariat ani zudor pakhat chu pandinga achunga sarok ngal ngatin alut ta cheu mai mi hringa nga lang tur le khosatura program ani angin athom no in bel turo mang chu a han scan call ngala adu zong mu vele chu pa hena chuan athom no in bel lai zong zong a bike mai ba ka a ke korte thlengin zu han dila mole deal chut khop mai Clothes, your boots, and your motorcycle. ma se chunga mi ma chontela chu bike chak tak tak khal ching mi vel ron thra tan lo ni hloma sigar nen te chon depin Terminator chon na engma a hrelo geng mingin pho chin ngat group khat te chu Terminator chon tukdol vekin athom na du zong tak chu in belin dor chu a chua santa a kal chua me tumlai chuan zudor nei tu pa aron chuaka silai aron tinin aron vauta cher mai ma se tumlo devin a silai le tarmit chu a pek pha ta deya ti chuan Terminator thuam a fam kim ta ten den chuti lain Los Angeles khopui mun pakhata chuan police petrol pakhat hian electric zung chak tak ron chuan lai chu panin electric chuan thir hruite chu a ei chen he hlea angai na hrelo takin ngun zet hian a han thlek kola a hnung lama tangin mi pakhat hian a ron khong thlu chor mai chupa chu tudang ni lovin Terminator robot ve thawania model T sang khat ani thung T zariat icon a model a sanga police thomno chu in belin kara aluta police te call mangin John Connor ti ming chu azong hal char mai le lelama chuan mi parol thar pani hian ATM machine rok an lo tum meka pakhat zok hi John Connor ani in an thil tuman hlotling bok John hi anu sara thu nei tu ten an mana wangin midangin an en kol meka lelama Sarah Connor John anu po technology hun puya suwa sama wangin rirulam en kol na facility atan tir mek alonia tuna po hian sarai na thil ton le athil hriata soi future a mi hring te chiat rup na lo thleng tur chungchang chu tu mai nan la oi sak du chuang lo ama a Terminator lo tha to le future a robot le mi hring te in do na chungchang vela soi chu
mi te chuan hallucination anei mu sual le hria sual anei maya an ngaia ti luina hmanga damdoi ei tir thin ani lelama ti sang khat chu John a chen na in alo thlenga John a en kol tu nu pa te chuan lo chhonin chutia police uniform ha an han muthut chu John an boina atokemo John an boina siam nia an ngaya ti sang khat zona chu thataka changin John a omna an hriat bik lo thu an lo hrila a hma lok po in palian deuh pakhatin John chu aron zong to ni in an soibok a hma mi chu ti zariat khan nge in alang ti sang khat chuan kholaya naupang te kamatangin John chu games khelna hmuna aum ti a hretheya chuti lam chu pan ngalin vandoi thlak takin John chuan alo hmu ma satlat mai John chu a thian pa puina zara atlan chetheya a hma loka ATM an rokawang khan police in an zong emo ati ani chuti mek lain ti zariat po in hnung lam atangin a ron lut ve chi a John po in hnung lam kong khar panin atlan mek ti zariat ne in tokin ti zariat chuan silaya phora John an ama akap done mo ti lain ti sang khat kha hnung lama lo omin anin kap tan ta ni ti zariat chuan kap ngal pop popin ti sang khat po chu athal ngal ma sela ti sang khat hi suan alo ni rang mai ti zariat le ti sang khat chu anin beita tak takale concrete bang cha tak tak te po chuan a dang zo lo ani per chuti lain John po athil hmu mak ti hlau boxi chu a bike nen a in khal chuaka anhunga ti khat khan chak zetin ke in aron ta kongpui ron tlan diesel truck khal tu chu ti sang kha chon pai thla in truck chu a khala John a phatrep ti in ti zariat aron lang vele a truck in a chil hlum man trap ti in ti zariat chuan John chu aron chan hima truck ke chu kap chhia in diesel phur truck chu a che suala lei chu su thua in a puak ta John chu him khri ma se ti sang khat po ala him pial tho mai thui fe an tlan le hnu chuan John chuan ti zariat chu ding tura hrilin John chuan ti zariat hna thil thleng om zia dik tak chu azota ti zariat chuan ni china nangma tu chakha Terminator model ti sang khat ania ke aya model changkang dei zok ani future atanga nangma that tura Skynet in aron tir ania future chuan nangma hi hroi turau pui tak inia Skynet robot te chu manin isiam danglama nangma veng him turin ni duanga hun kal to tun huna I thona chu robot chu keima ti zariat hi kani atita ti sang khat laka ama John a veng him tura local ani thu a soi hnu chuan John po chuan anuina alo hril thin zong zong kha thudik vekani ti a hrethiam ta hun lo om tura mi hring le robot te in do na po chu a oi tran ta deu ani ti chuan in lam hre chuakin ama en kol tu anu le pa te chu an be pop ta mak deuh mein anu chuan ati dan thin ang lo takin John chu alo ngai tu hle a John chuan anu tong da na rin hel thu a soi vele ti zariat chuan John a owang takin John a en kol tu anu chu a be ve ta Wolfie a thaim ti a zota chu vele anu chuan Wolfie chu a that thuina lo changa ti chuan ti zariat chuan John hena nangma en kol tuinu le pa te chuan thito ati ta mak mai anu emo ti chu ti sang khat khalo ni in ti sang khat po uibo ngai venturina chuaka uiming chu Wolfie ni lovin mexani ti a hreve chiani chuti lain le lama John po ril ru ha hle mai ama en kol tu nu le pa te ti sang khatina tha chuan anu tak sara Connor chu abitum dot le tur ti a hrethiam vetlat ma se ti zariat chuan ti sang khatin alo va thlen khal tawanga model changkang takania wangin adudu angin a in siam theya John hena chuan inu angin alo in siam danglamanga nangma that turin alo ngak reng to mai thei che atita ti zariat chuan anu chan chho pui du lo ma se John chuan thu pe thei tu ani ti in hre chuak thutin Terminator chu thu a pia anu chan chuak turin an kal chuak ta ni wa nei thlak takin Sarah Connor po atan na hmuna alo la hima
police te chuan thu lo zot fia le in kumsom pakhat vel liam ta a Terminator a tha ang chi kha tun hnaya an hmu le thu an hril ta ni chu vele sara chuan thil chu la ching fel lo ti a in thra thiama ama alo tha to Terminator ang chia adang tam takan la om don ti a hre chuak bok police chuan ni thum vel kalta a ama lo tha to Terminator hmelang che pu thlan lak chu en tirin sarai chu mitpo khap lova angoi tak renga wang chuan hallucination na nei lianga in a pindana an hroi kira an hriat mi lovin pin chu ka chunga lo thuk ruin an phorna chu pin hmang chona phela pindan kongkhar po chu pin hmang ve ka hongin pona gat te chu a beya tlan chua atum ta ni ti chuan theitop chua tlan zelin kongkhar to ber a thleng don che ti in ti zariat chu shotgun nen aron lang ta cheu mai le sarain ama thalo tum to tu Terminator hmel a han hmule che chu a hlavin a thil hmu chuan a thong hle mai lulam le monglam po hre to lovin mang ang zet chuan atlan kir le a veng tu te chuan lo manin an tam hni em awangin sara chu atal chuak thei to lo ma se maktak main ti zariat chuan sara chu puin veng tu te chu bangvom nana ron mang tap mi mi a veng tu te chuan beilet ve ma se atar mit bak an khong che thei lo chu ti lai chuan John khan anu churon panin aron beng daya keimani min tha tu maron kalani lo min puitu turzok ani hi aron tia sarai ro chuan engma ala hrathiam chuang lo chu ti lai tak chuan ti sang khat aron thleng vele chia ti zariat chuan lo kap ngal pop popin sarai te nu fa chu elevator a lut turin a hrila ani po atlan lu zui ngal ti sang khat po beidong lovin elevator kongkhar ron hon atum chu ti zariat khana luwa takalo ka saka alu chu alai tang in phel hong hau ma se la thi chuang lo reng reng ti sang khat chu la beidong du chuang lo sara chon ral thuam chu vein ti sang khat chona kut chu chemanga siamin sarai dar chu a hliam ta vanei thak takin in hnuai an thleng theya police car nen in khal chuak ngal ma se ti sang khat khan ron zuin a kut chu uniform kutanga siamin car hnunga chuan ron uai man rama ti zariat chuan sara chu car thunun tirin ti sang khat kut chu a kat bunga ti sang khat atata ti sang khat chuan a kut bung car ala tang chu zuin John khan a pai thachia ani kha ti chuan ti sang khat chu anin hlo tir thei ta phota petrol pump hlui to pakhata cholin sarai hliam chu ti zariat chuan a thui saka sarai ril ruwa rin helna le zona hlir ala khata chuti rolin ti zariat vuna silai mutang te chu sara chuan a kher chhuwa sak ve bok ti zariat chuan a battery chu kumzale somni dei dura duan ani thu soin alu chunga chuan chi pangtak pakhat anuk pui ber anun na hnara om thu chu a soi boka chu alu chunga om chu anun na le a memory ani ngal boka mihring te thluak ang thovin chu thil chuan thil hriain a in zir bel thei ani chu thil ngei chu Skynet chuan a tirin a hmang sualta ni in alang ti chuan ti zariat luvun chu an zai honga ti chuan aluru thir chu an hong le a chunga chuan processor pakhat chi pangtak chu a om ani chu thil ngei chu anun na hnar ber ani a chu thil chu sara chuan chep chuakin chu vele Terminator ti zariat chu a khongmu a thim ta mak mai chu ti chuan Terminator chu a thi ani tamaya sara chuan ngai tuana dang nein anun na hnar ber chu chut chia sak veka tum chu ti lai tak chuan a fapa John na ron danga John chuan anu hena tuna chuan ti zariat hi kan na hre chiang lo na in ma se kan mamo ani ti sang khat laka min veng him tu turin kan mamo ani atita anmani mihring pa ngai mai chuan ti zariat ai po changkang jok Terminator chu an hne theidon lo thu a soita ka chuan John chuan anu ru an hne a sara chuan a thil tum chu sutin Terminator chuan tinung le a anin khal chuak ta ni an tum rampana anin khal mek lain ti zariat chuan thil poimo tak aron soi chuaka scientist pakhat Miles Dyson an ti chuan nakin loka Skynet ron pian chua theina thil poimo tak asiam chua tur thu asoya
chu thil chuan nakin loka military call mun pui saber den an ti chu lu chua vekin ti chuan khovela computer changkang le ro pui ber alaron ni anga chuta tang chuan automatic in skynet chu aron in siam chuak don ani ti chuan skynet in saber den hun pui athunun vekanga mihring te chu khovela tanga nuai bo atum don ani ni somni pakwa october sangkhat zakwa somkwa pasari kum alo her chua meu chuan skynet chuan los angeles a nuclear tipokin khovel pumpuya mihring zong chu asuat tanta a chung thu a hriat chuan sara chuan future a thilom dan thlak thleng chu thil ol sam tak ani don lo ti a hrethiama tuna an ti tur chu scientist dysonan processor poimo tak asiam chu ma ngeya vadan chu ani an ma chop ti hlo ring turin sara chuan a thian hlui enrique chu avatlo a ral thuam an la don ani basement a chuan silai tam tham zet hi alo oma silai pa ngai ni lo silai pui tak tak te an ni hlom an ma mo tur an lak fel hu chuan sara chuan ama chawa kal chu atum tlat mai ti chuan scientist Miles Dyson a that tur chuan sara chu ama chawin lir theinen a in khal chuak ta wang mai le Dyson an a project a puitlin ma ngeya vanan mana kal hum mak chu sarai thil tum lian ber ani a chuti mek lain Miles Dyson a chuan a project chu alo buai pui ur sun hle a processor ro pui tak mang chuan system changkang tak skynet chu alo buai pui mek ani Dyson hian nupui le fa pani nein chungko pa ngai ve tak an ni mel a thil buai pui na hong tur a hreder si lo vale lelama john anu chu ngai to in anu in tuala tha mai chu angai ngam lova ti zare chu thu pe in anu lampan chuan in khal chuak vele ta ni anu in tuala lo that manangem ti chu john aril rukap tu lian takani a sara po Dyson ate in compound lo thleng to in pona tang chuan rifle nen atin taran mai ma se Dyson a chu afa pakar lem khal chuan a keron su in akun hiam man hlo mai sara chuan ka chhun zom zela a magazine te chu thlakin a topa chuan Dyson a chu aka phliam ta hlo mai Dyson chu thal topin sara chu pistol nen in chunga luta Dyson chu ka hlum ha la tum ma se a mi hring na chuan tual tha chu a thei thak lo a hun kal towa terminator mi tam tak nun na alak lai kha mit thla in a thil tum a thula Dyson a nun na chu a zuwa ani chuta tanga rei vak lova chuan John le ti zariat te po anon thleng chia ti chuan pa ber Dyson a din hun chu en fi in thi pui tham khopin a lo hliam na lova thilom zia chu hril fia ma se Dyson ate nu pa chuan an thiat thiam thei lo wangin terminator chuan a kut vun a zai honga a kut thir chu a en tir ta chuta zet chuan Dyson a po in a thil hmu chu rap hle ma se a project buai pui lai nen chuan thil ni thei ani ti a hrethiama ti zariat chuan Dyson a hnena processor ro pui tak hmanga project i buai pui khan nakin loka khovel ala ti chevek thei don ti chu fia takin a hrila chu vele Dyson chuan a thil buai pui chu soi chuakin processor chu chinhi ania pakhat chu ama terminator sarai tha tum tu lu chunga tanga lak chuale khami terminator kutbung kha alo nia ama sarain terminator a tha tak le tuna ti zariat te hi unit khata om an lo ni renga ma se ti zariat hi chu siam danglam ani kha chumi zan vek chuan Cyberdyne lam chu an pan ngala Cyberdyne chu an thlenga a chunga hian processor pani chu a omani vengtu pakhat chu silaya vo petin a chungril an lut zela chuti lain vengtu dang pakhat chuan thil thleng chu alo mutlat mai chu vele rigrumdar atiria police a kauzui ngal bok ti chuan kongkhar zong a in lockdown veka Dyson a ki kat po chuan engma om zia nei to lo a chungan lu nge ngai si ti zariat khana lai pui phorin bang chu akap chetaringota a chungan lu vele data poimo zong la khomin muntina chuan bom an kam ngala chuti lain pon lama police le SWAT team rol anon thlengta Cyberdyne chu thunei tu ten chungle hnuai tangin an hual bet veka an tan chuana konga om lo ti zariat kha in chung lama chawin police te chu lo vati boy atum ani
chunglam atang chuan silai mu a sur tira police te chu tumbik lovin an lir thei chau chu ati chiat sak thung police te chuan an khan lo ngei mai a chevel chu a han skena police te chu an tlan chhevek to tir riatin a kier le a thian te ro an lo om to lo pindan ril zoka chuan Dyson le John te chu an lo luta chulai pindana chuan processor pahnih kutbung le chip chu a lo om ngeya processor pahnih chu la in Cyberdyne chuasan an tum lai chuan SWAT team tian ron lut ruwa Dyson chu an ron kap fu tatlat mai le silai mu engemaw zat adonga Dyson chuan bom ti puana a ken mio wangin dulo ma sian thian pa chuan kalsan angai ti zariat chuan sarai te nu fa chu sefa lu tirin ama po chu a luta chu vele Dyson chuan bom chu a met puak ta ne bom puak chuan Cyberdyne building chu ti chen he hle mai pindan om khawa tanga ron chuan tumchi chu SWAT team engemaw zat an ron lan le wangin sarai te nu fa chu an tom him le ri smoke bomb khukar tang chuan Terminator chuan SWAT team te chu apana tuma ti hlum du lovin an keya chau aka sakani sipai te atuk dol hnuin SWAT te truck chu a khal luta sarai te nu fa chu lamin Cyberdyne building chu an chhuah san ta ni thui pon tlan man lo tia ti sang khat kha aron thleng ve chi a police te helicopter mang chuan sarai te pathum chu a zuya chunglam atang chuan truck chu aron ka ngal char char mai truck lam atangin sarai po chuan a kap let ve reng boka nakina ti zariat chuan truck chu ti ding thutin ti sang khat chuan truck chu aron suwa a che sual pha zui ta ni truck po chu a let ngal top ma sian ni ro an him hlova van ne ning khal chuang halin ti sang khatin an hnung atangin nitrogen phur truck lian pui ne na ron ve le ha nunglam atangin an ven chu ti sang khat chuan ron su pop popin an tlan chak thei to lo ti zariat chu a chhuaka ti sang khat chu vakap nekin ti sang khat chuan truck chu thunun thei lovin a che sual zui ta ni ti chuan truck in a phur nitrogen tui ril ron luang chuak chuan ti sang khat chu ron phu in chu chuan a taksa pum chu a ti khang ta vek mai chu vele ti sang khat khan Spanish tong kam lar tak pakhat chu mangin suan khang vek chu a kap dar ta vek mai le ma se ti sang khat chu ala thi reng reng lo thir chuan tuina mun sataka oman nia wangin suan chu aron tui ril le a ti chuan ti sang khat chu mi hring zia puin aron ding chuak le ta ma se nitrogen tui ril khan ti sang khat system then khat chu thlak dang lamin thir sakhat a khoemo a dai anga pianga chuan a taksa pumpui chu a in thlak dang lam the ani a chak zual pha sot nge yang le ti zariat khan sarai te nu fa chu ala theyang bera tlan cheturin alo hril meka ani chuan ti sang khat chu dan lo tum don ani ti chuan ti sang khat le ti zariat chu anin beile ta miap miap mai ma se ti sang khat chu a cherangin a chak to zoka a topa phai chuan thir sakhat vira ti zariat kut chu atang tatlat mai le ti zariat chu a che thei to lova ti sang khat chuan sarai te nu fa chu tha ngei tumin an lam apan ta chat chat mai le chuti lain ti zariat khan a kut tang chu thir tiang mangin a lo kar bunga a che chuak vele ta chuti lain sarai te nu fa chu a ko to pa an lo tang to sara chuan a fa pa chu biruk tir manin ti sang khat aron thlenga thei top chua lo dan tum ma se sara chuan a khan lo ma deuh ani
ti sang khat chuan a kut tang zum tak hmangin sarai chu adara tak chhun sia in a fapa ko chuak tur chuan a ti a sara chuan na ti hle ma se John a ero a ko chuak du chuang lo anun na chan man trep ti in ti zariat aron che a ti sang khat chu ron hlap popin a thler thadu ngang mai ti chuan Terminator pahnih te chu anin beile ta ti zariat chuan a kut le lam a chan to wangin ti sang khat chu a hne lo hle a thir sak khat nen chuan ti sang khat chuan chu chor chorin a topa phei chuan a khol a chiang lo tana thir tiang nen ti sang khat chuan chuata a kil beta ti chuan ti zariat khol chu a thita mak mai le lelama sara chuan a fapa ko chuakin tranpui turin a nge na John puya tumlai chuan anu ke chu thir ne na in zom ti a mu ti sang khat kha alo ni reng a hnung lama tangin sara chuan aron ka popa ti chuan sara chuan ka chhun zomin thir chuan tuina mei sataka ka thlak chu atum ani ma se asilai muina dei talo annu fa chuan thingei to tura anin ngai lain ti zariat system aron thalea John future a siam dang lam wang kha ninge in alang ti zariat chu kholvira pakain remset sotin grenade silai nen ti sang khat chu aron ka popa achunga grenade chu puakin ataksa a thler thui ngei mai a in zom le ma chuan balance a hlova thir chuan tuya chuan atlata suan ani mio wangin atlak na hmun chu ti sang khatan chuan hrem hmun ang ani a tuiral vekin a thizui ta ni ti sang khat chu thito ma se ti tur pakhat an la neya chu sarai na tha ta robot lu chunga chip le akut bung meisa taka pai chu ani John chuan meya chuan a pai thlata a ma se chu po chu ala tok le chuang lo ti zariat lu chunga chuan chip pakhat ala om miowa chumia om chung chu Skynet ron pian chu theina chance ala om ani nakina scientist tuemo Miles Dyson a angkhan chip chu zir chiangin Skynet chu an siam chuak le theidona mahun thlak danglama mihring te chan himnan ti zariat hi a thianga ani chu thur riatin John rem ti theilo abul hnaya om a hmangai te apa te alo chan to a ti zariat chu thi tir adu lo ani chutia John lung hnur mitui ron luang chuak ti zariat in a hmu chuan mak ati hle a chuta chia chuan ti zariat chuan John mitui tlak chan chu John ama chu angai poimo a hmangai wang ani ti a hrethiam ta a future a khan John ti zariat aduan dana mihring te hrethiam thei turin aduang a lo ni ti zariat chuan sara chu thir hrui thlak na remote a pe a mailing so bulbula chuan ama chu thlak turin a hril ani ti chuan ti zariat chuan muang changin a thina tur chu a pan ta a chunglama tangin John chuan lungche takin alo thlir ve reng ti zariat chuan a top nan ti in sarai te nu fa chu a kut zung pui a hmu a mihring te hmangai na nga zia hretchungin ti zariat chu a thita ani an hokonga chuan sara chuan robot ten mihring te an hrethiam the ani chuan mihring te point future a dam khaw chuan tum tur ani ti chu angai to a ti chuan movie a top ta ole khati zong kha tuntuma kanen ho the Terminator 2 Judgment Day sangkha zakwa somkwa pakhata ti chua chu alo ni le ta a ron ti chok zung theilo maila recap chhun zom zel turania tin soisual lam diklo ka neya te imihriat thiamna kadil ngal boke chuan channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongai in milo subscribe sakvela a thei phei chuan share like le comment te khan milo pui ve don nia tuk chuanuam choi tui mut tui mangtha vek ule